kumsang hi somni pakhata khan Gudal Kerala chuan chungko pakhat hi an khosa china chungko pa ber hi nawshat ni yin nu ber hi afsana ni ya fa pani naupangte te an ne ani an nu pa hi kumsom lai in nei toin atira hlimveng ma se an mi zia te an hanin she chang chawa in mil lo na tur le in bakkai na tur an nga ve hle ya nu pa hanin hau bur bur changa chin ma se hon rei lo te nuwa an boina te chingfelin anin rem le mai china November ni khat kumsang hi somni pakhata khan an nu pa chu na satakin anin haule a chumdanga po anin hau fo wangin an chenom te chuan an beng khon lem lo ma se hemi chum hi chuan an boina chu adang ta deuh nge ni nawshe chuan anu pui afsana chu kuda thlak hial maya afsana point chutia apasalin kuda thlak mai chu do mai chia ngai lovin a beilet veya mipa thachak zok le khau zok chu a ne lo hleya anin swal thom chu an chenom loka afsanai chen te chuan shiain chum dang anin hau thom nen ai nang lo ti shethiamin nawshe teina chuan an watlana nawshe chuan afsana chu kutlo thlak por borin afsanai chung te le a chian te a mu po chuan top mai chu atum lova chu chuan afsanai chung te le a chian te chu ti thin urin nawshe chu an khoi ron ta ni atam zok na na chu nawshe chuan a ne bek silova alu te chu thi phung toin top zain rel silova kong ka puilama chankho ani bok nen nawshe chu anin tuk vera chang chuan a sahim na tur songin azwang chuak ta ni mi pa ho chu tuk vera chang azwang chuak ve ngalin nawshe chu khoi tumin an zui ve ngala afsana chuan nawshe da kalna tur omle abik pawna tur omang chu a shelo a pasalin ku thlak hial ma se zana tlaya ain beng dai nuwa chuan ngai dam dil turin nawshe chu aron kir be sehin a ngak renga ma se zan khwa chuan a ngak chuak zo talawa atuka po chuan ron holovin ni thum lai chu aron le talavani tukvera changa azwan chhuakan ain hliam ngei don ti shain afsana chu aril ru nuam to lo hleya nawsheda chung telam poin an bonan sha chuan nawsheda chunga chuan engemotak athlengani ringin apa chu afapa bo tho report turin police station a chuan kalveya heng thil kan soite hi afsana in thil thlendania a soiten ni afsana poin nupa inswal boy chawania apasal angai saklo lutuk anga medangin an ngai tur chungai ngam lovin aril ru lo nom lo ve bok nen police station a chuan apasal bo tho chu a report ve boka police chuan lo lungai so zonna kan thokanga kan hu thuayang tin an lo shela mase nili aliam nuwa po chuan nu chui tu de hena chang chuan thu thara la shat lo wangin police station a chuan avakal leya ani la in kan zong mek ti bak soi thei an lo nei se lo ti chuan kartin chuan a pasal chin chang ngai venin station a chuan a kalta a kalzin em wangin nu chui tu de chuan kan na min tho tir mai ro min tur sek wang hian kan mu thei pha don lo tin an lo changa ma se afsana chuan station a pasal chanchin va zo chu a thul pha chuang lovani nawsheda chin shat lovin karaliama thlatam maliam towa afsana chu amana piangin station a pasal chanchin ngai venin alakal renga nu chui tu te point afsanai kal sing talutuk chu maktinan nei dewa e pasal chu kan zong ve renga abo chana te min pu ta lek lek mai ti yin an lo changa chum khat chu man mo takin station a chuan vakal le in a pasal chu supermarket a mo thova soya police te chu supermarket lampanin an thok chhuak ngala mase nawshe chu mo tura lo omlova hetiang hian chum engema za chu mondang tanga a pasal a mo thu thlenin nu chui tu ten a mo na monan en chwa vek poin an mungai lova nawshe da bawa changin tharuk lai chu aliam toni ti chuan kumhni don nawshe da baw nuwa chuan chum khat chu afsana chuan a pasal chu kong sira din lain a eplam cha chuan nawshe chu a mo tho soile a adam ti a chan thule ina shwai ho sak turin police te chu awangen le a
police chuan I hmu si chuan enga ti nge I hruai ho mai lo an lo tia afsana chuan vapan ka tum lain motora ron tlana ka thlem phei chuan alo bau dai tholom tina soya ama ber hi nu chui tu de chuan a pasal bau thuwa hian anjing hlel ta ni nausheta bau nuwa a hmu masak ber tumle a hmu na hmun a in dot ta nin an zota atira soida nen chuan in milau seu seu omti an she theya afsana hian thil enge mo thup chena nei nia chiat nan nei ta tlata a pasal a hmu na nun berna chu zotin daring za vela nge chulai hmuna chuan naushet chu I hmu tin an zota afsana chuan a hmu hun te soin police ten chulai hmun vela CCTV footage an en chuan a soi hun bor vela chuan chulai hmuna chuan afsana chu aum lo ti an fin fi a afsana chu thudik soi turin do pangai ti an she thiam ta ni ti chuan afsana chu police station a kavin do ta soi ti an sha chwa thole thudik tak soya in puang turin an nor ta a ti chuan afsana chuan thil thlendan dik tak chu soin a pasal chu adam to lo thu a soi ta ni afsana chuan khatia a chian ten nausheta an soi sakhan an soi saklum tho soin arwang chu an chena in pia loka an phum tho soya an phum na hmuna kalin len han lai chule ruang chu lo om reng reng lawa no chui tu de chuan afsanai chen oma cheng te chu chulai hmuna chuan mi in leyan laiem contract na kal lai omem ti te an han zota ma se chu tianga om si lawa ti chuan ruang mu ni lo ma se afsana chu jela da ri nia ma se ruang berla motor om lo wangin in pona tlinga ngai lovin kor chuan a chwa zalen le ni July ni somni pariat kumsang ni somni pathum alwin her chuaka in pona dang anei le ta a November ninga kumsang ni somni pakata khan a pasal nen in hau chiam min anin swal ta a an chen oma a chian te chuan ron ngai venin naushat chu an be rona afsana chuan naushat alua chuan manrua engi morit tak hiana chuwa naushat chu ni khwa shelovin omzoya a chian te chuan lungai lo turle ruang chu an lo boipui tur tho shilin tukvera chang chuan an the chhuaka ama puitu te chu an ina changa chhuakin naushat chu anung chung emo arwang po mo tur om silawa chuan a chian te khan khoya emo an phum felani ringin a zo zui ngam talo niin a in soya ti chuan a pasal thina a rin hlel a kai lo nan naushat chu zong turin police station a chuan a kal ta chinin a in soi bokani naushat arwang an phum na niya soya khan phuma ni le ni lo engma a shiat lo thole a chian ten a pasal ruang an the thang na chu a shiat puilo shim shim tho a soyani kumni nuwa in puana hian Kerala khopum poi adeng chuak ne hleya chanchin buwa chwa ani chei chwaya afsana le naushat thalak da tel niin Kerala thingtlang pakhat iduki chengten thalak anhan en chuan an khwa a na thokoron om mi pa pakhat nen chuan in ang anti ta leya chanchin bu chhara piangin hepa hi kan khwan ha thokalo khani lom ni tin anin zo zela ani ngeya an shat nuwa chuan chanchin bu kingin naushat ang tak pa pula chuan chanchin bu chu an va mu tira naushat chu iniem an de chuan chu pa chuan ni e tin alo changa chanchin buwa a chanchin in zia dante an pui jela shen ani mek thote chu an shil chuan naushat chuan afa te pani chu angai to ta leya abulami te chuan enge thilom zia kumni don kan khwa yom to inu pui fanau te le I chung te I bengai mi alo mi tinan zota naushat chuan kan pui nen kanin hawa kut ka thak lai chu a chung te le a chian ten ron muin an thinrim chuan min soi sa a kai hliam na sa hleya min thadu mai do na ka shiata wangin kerle to lo tura riru siamin khwa hian kalokal ta ni ka chung te komna ka shil chuan miswal hau khan miron zong huanga min tha mai ka hlawani tina soya kum upalam hau chuan I kerle a hun to ni chu valetla nangma ngaya rum inule pate anlo lum don lutuk ifa te puin an ngai tu angche thil diklo le sha swal om hi I chin filanga ya ni tinin soya naushat po an khwa kudala chuan le tin anu le apa le a chung khatten an han mu chu
mi thi thole muang main an thira chuan oi haran tia afsana in a that tura alo ngai min mya towa anu chu loma wangin a chapna sa hle ni an fapa chu a thilawani ti an shat nuwa chuan police te chun shat tir ta a police tala chuan an case te noi chu makan tiin an kadeu ho maya afsana chu police na ati boya wangin thumboi siam sakania an case chu court a thlenin court chuan afsana chu a chwa zalena now shatan case file le ani lo chuan afsana chu thumboi siam sak ani thailo tiin rorel tu chuan a soya tun thleng hian now shat chuan case chu ala file le talawani hetia chwa zalen ani nuwa hian afsana chuan a pasal that anga ain puan chan chu rin hlel ania policein an dop khan a pasal chu a that angin an chi thlata an wawa kudan thlaka darkar somni pali an dop chung khan thil eyemo inpo an phal saklova mudan phal lo boka kan puang du lawani chuan kanule pathlengin Tualthahna pu an tum bok sia ka fate ka mu thei to lo tur thuamin wawin du thlan tur nei lovin dot ka soya ruang phumna mun ni om taka min shwai khan ka shelok lo shim shima keiman police te kha ka shwai ni lovin police te khan zui turin min tia kok tura min ti na mun kha ka koka ka tal ok ta ni ti na soya afsana chuan ka pasal hian thom chom chung changa na tak taka min chong khong fawin min musi chin leya voi tam tak in chen min soi khong faw china ka fate wangin ka twa sham sham chin ma se kutle zel min thlak kha chu ka twar thei bek lawa kut min thlak jang khan in chen tak tak hwamin ka beilet ve ni tina soya diklo taka in puantir ani wangin a thian ruang da thatu anga policein an soite pokha an chui zui lo niin a sei bokani afsana chuan thil thlendan dik tak chu nawchata soyang tho kha ani tho soin kamizana anin haule anin swal thom kha a thian ten siain an watlan khoma nawchat chu do tok tora tiin nawchat la adu tok to mai lo wangin afsana thian te thin rim chuan nawchat chu an khoi ron ta a an khoi na te ma wangin nawchat chuan an thadu mai to na a sia ta wangin ama du thu ngein ni khwa ala siat lai ngein tukvera chang chuan a zwang chhuaka Tualthahna ti ang rengvel engma a thlen lo thu soya ma se a pasal aron letle mai tura ngai lain ni tam tak a chin sha tur om tak se lawa chuan afsanai ngai chalo chuan police a kal thu a soya heta chang hian police te hian thu lo la koyen afsana zok chu Tualthahna angin puantum niin afsana chuan a soi ve thunga ma se a thu so hi mitam tak chuan an oi lawa a pasal kha a thi to emo ati tak taka ama thaimo ati niin an nga ya ni